Zungawl vei nihna atanga tlan chhuahna ropui chu ziaktu Rinfela khawlhring, taxi driver fel leh ngainat awm. Khatia tuikhuah tlang lam atanga ka hnathawh ka bansan hnu rei lo te ah chuan kawng thar zawh turin hun thar veng lamah chuan Assam type in maldin han kal vel zawng pawha a tlu mai ang a tih tur khawpa nghing nasa chu kei leh ka fapa Kumlimi leh ka nupui nen chuan kan luah ve ta ran mai le. A in chhe deuh mah se a neitute an felin kan chhungkua pawh kan inhmangaih avangin a in lampang kan ngaihtuah lo, kan hlim ve hle. Chhungkaw pa ber nih chuan a hmasa berin hnathawh tur zawn a ngai phawt. Engtin nge eizawnna ka dap ang aw? Thluak hi a buai hle a ni. Thawh mai tur lah a awm si lo, ni a liam zel bawk si. Marphu hi a rang duh khawp mai. Vanneih thlak takin kan ti dawn nge? Kan nu u fapa taxi khalh hi kan hnena hun engemaw ti chhung cheng turin a rawn thleng hlauh mai. I hi le, hmalak dan tur a hre ngei ang. Chutah ani chuan, Ka pate, taxi hi khalh ve rawh, a hlawk asin, kan kawl thei bawk si, nikhatah zanga zaruk kan theh lut a, a bak zawng chu kan hlaw ni mai, a ti a. Hallelujah, chu ngei chu anih chu ka thawh tur, chu ngei mai chu. Mahse, tu motor nge ka khalh ang? Buaina a awm leh ta. Mahse, ka inngaihtuah rei hman lo. Amah bawk chuan motor la fit tak mai, driver tur duh an awm ka hria. Zuk kal nghal ang. A ri a va mawi em? Inngaihtuah hmasa hauh lo chuan kan kal nghal. An in kan thlen chuan ka interview nghal chu a ni der mai. Motor neitu, kum engzat nge i nih? Keimah, kum chuti zat. Motor neitu taxi khalh tawh em? Keimah, khalh hrep tawh e a. A teuh lo lutuk, ka pian a hnu lamah vawi khat mah ka la khalh ngai lo. Min khalh tir loh ka hlau lutuk a, dawt ka sawi zeuh. Motor neitu nih chuan licence hi nei em? Keimah, ka rei, hetiang lam hi chu min zawh ka lo ring hauh lo mai. Nei teuh lo a ni ringawt. Mahse, ka ti laklawh tawh. Confi tawkin nei teh reng e a. Mahse, hei, ka rawn ak chhuak lo tlat mai. A hmel hlim zia mai chu. Motor neitu nih chuan a tha e. Nikhatah zangai rawn theh lut anga motor hi i kawl bawk anga chu chu i thei engem? Keimah, a va rang teh thut ve. Ka hlim lutuk hi ka mualpho mai ang tih ka hlau. Chutah hlim hmel put loh hram hram tum chungin, Umm, a han khalh chhin phawt ila, kan thei ve mai ang chu maw? A va nuam si em? Khaile, motor chahbi chu ka kutah a awm ta. Kan herh nunga kan haw pui ta. Zan mut a har ngei mai. A tuk mawlh mai chu lungkham a na. Khua a var ta, ka helh hawlh hle a ni. Ka dahna atanga la chhuakin stand ah chuan a palina ah ka han ding ve ta vang mai. Mahse, phur ang ngawt a lo ni hauh lo mai. Engtin nge an tlan? Engzat nge ret? Hisap tura pui a va tam leh si em? Ka buai leh ta. Passenger phur tur meuh chuan ka inthiam thei ta lo. Ka hun a lo thlen pawh chuan chhuan lam siamin midang ka hnunga ding te pawh chu ka tlan tir ta zel mai. Ka tlan chhuak ngam hauh lo. Pumna uk si lo kha ka pum te ka tina der vel ta mai mai a nih kha. Unau hmelhai a lo nih meuh chuan haw a lo hun ta. Cheng khat pawh ka tlan chhuak zawng si lo. Enge ka theh luang? Rilru a va buai ve. Chutah ka naua pawisa chu puk chawpin ka tlan tha thun a rulah tiin ka puk ta ringawt a, tun thleng hian ka pek leh pawh ka hre lo. Tichuan inti theh lut fahranin puk chawp chu ka va theh lut ve ta. Chutiang chuan mumal vak loin ni thum ni li vel chu ka awm nia mawle, a hun lai chuan nui a za hauh lo. Hun a liam ve zel a, keipawh taxi driver dik tak ka ni ve ta. Kan stand ah chuan a lak pawl ka ni chho ta mai a, nikhatah sang thum dawn tlan chang te ka nei ta fo mai, a va nuam si em. A tawng nuam tawka han lem sek phei chuan mi hian mi fel ber emaw tiin min kawm ngeiin min hmang duh ta phian mai. I hi a tha dawn tlat, he thil hian keimah a tha zawngin hna thawk tlat mai ti ziah teh ang. Chutiang chuan a thingrim nam lo tawk vel chuan ka service ta ziah mai. A va han nuam tak em? Taxi hi ka eizawnna tur dik tak a lo nih hi. Miin taxi driver fel leh hawihhawm, kawm nuam si tiin min sawi bawk si. Tinge hmanah khan ka lo khalh tawh loh? Ka thin a rim mai dawn. Ka pi, i zunah maw ka lo uai a? Hun a kal zel a. Taxi ka khalhna pawh kum a lo chuang ve ta der mai. Ka zu in pawh a tam tawh ngawt ang. Nghei chu ka nghei thei, mahse a lo in ka awm thei lo tih nun ang vel kha ka hmang mek. Rangva mual zu zuar leh a sen chi len zu zuar chu ka hre bel tawh khawp mai. Ka ba thei fur tawh. Ka in nasa telh telh a, ka service chhe telh telh a, zu chuan ka nunah dinhmun pawimawh tak a rawn nei chho ta. Min hmangaih a, ka hmangaih ni ta berin ka hria. A zunah ka uai tak zet tawh. Hun a kal leh deuh, service tha loa zu hmuna tap deuh chawt takah chuan a neitunu zu chu ka phurh sak tan ta. Service pangngai aiin a hlawk zawk tlat mai. Duh tawk in tur bakah Sanghnih zanga atanga Sangthum inkar chu ka hlawh ta der mai. A va van neih thlak em. Min ngaina a ni chiang mai. Mahse, duai chuan zu erawh ka bilh nasa ta mah mah. A neitunu ka bilh tel lo chauh a ni tawh. Hriat loh karin in lampang pawh ka lo theihnghilh leh thin. Pawisa pek pa ka tlawh tih loh chu ka tlawh khat ta hle mai. Bual atin ka awm mek a nih hi. Mahse, tal chhuah erawh chu ka ngaihtuahna ah hian a awm pha lo hrim hrim. Keimah chiah kha ka pawimawh tlat, zu nen. Tichuan le, a tira ka nghei thei lutuk tia rak rak thin kha ka thei mang ta lo a chha chu a ni ta ber mai. Ka in loh hlek chuan ka buai ta zel mai a, buaipui ngaiin ka awm ta fo mai. Zu chu ka lo phur ve zel a, a in pawh ka in nasa a, a sial ngatin tui pawlh loh aiah tiin chhete chu ka far ve. Ka duh tak tawlh tawlh leh nghal a, ka duh tui telh telh bawk. Min chiah hneh telh telh a, ka zo lo telh telh. Ka hmai hi a vung emaw tih turin a puam uk a, ka mawng lah nalh lo khawpin a zuih ral. Mahse, ka inhmu chhe thei miah lo nia. Tichuan, nikhat chu a neitunu chu zin boin a nau ti tuai nalh thlerh thlawrh ngo tha tak mai nuthlawi hi a aiawhin a rawn awm ta. Chu chu a ni, ka nun zawng zawng hi siam that theih tawh loh khawpa nasa a, bual at a ka lo awm tak ni. A tirah chuan thian enin ka en a, zu pawh ka la phur zel. A rei telh telh a, ka lakah a thil phal tak zet tawh. A tawp a tawpah chuan min duh thu a sawi ta tlat mai. Hai re hai! Zu zuar ngaihzawn hlawk zia an sawi ka hria, ka va inti thei em? Kan nute lampang rilru ah a awm tawh lo. Suangtuahna mitin thui tak a thlir nghal. Tichuan, rei lo te ah chuan a thu ber chu ka ni ta nghal mai. Kan nute lam chu ngaihsak ta lo chuan ka luhkhung chu a ni ta der mai. A kha tawk erawh chuan a rukin ka phone ve zauh zauh thin. Tun hnua ka ngaihtuah let leh hian kan nu khan min ngaidam vek tawh mahse kei erawh chu ka inngaidam thei tawh ngai lo ang. Engtiang chiahin nge a rilru a natang aw ka ti vawng vawng thin. Tichuan, chutia thu ber han nih takah chuan hausak thut duhna chuan min rawn tuam leh ta hlep hlep mai. Ka ngaihtuahna ah chuan hausak hlir a awm ta. Engtin nge niang ka hausak ang? Umm, ka hre ta. Factory siam ve ila, heng lai zawng zawng hi supply ila, a fun tein in lamah zuar bawk ila, yo, a va tha dawn ve. Litre 72 zanga nih chuan chhungkaw 70 velah nikhatah litre sawm zel kan pek chuan litre 70 chu litre 700 a lo ni anga, litre 70 chu 20 zanga a lo nih chuan 700 leh 20 zanga puntir chu nuaih 70 leh 50 a lo ni anga, eheu leh a va rap thlak ve. A capital leh hlawhfa man pawh lo ka ti la, a lo berah 70 chuang chu nikhat chhung lekin a hlawh thei dawn. Chu pawh a tlem thei ang ber chhutin eng nge mawnin a vei le? Hming chhiat ro ro chuan hote ai chuan a lian law law hi a tha zawk. Tichuan factory chu ka din ve ta rawih mai le. A tirah chuan zem khat a rei tulh tulh a, duamna a nasa tawlh tawlh. Zem 13 lai mai ka din ta rup mai. A va nuam em? Mahse chawlh hman a ni tawh meuh lo. Harhfim chhung chu zu sem char char a ngai ta. Mahse, a va hlawk si em? Thuneitu lamin min han man ve leh zeuh thin bawk mahse, ukil 3000 atanga singa inkar rawihna tur neih chuan kan chhuak nghal zel bawk si. Ka duhthusam a va ni tawh tehlul em? Mahse, a la famkim lo. Ka duh ber ka la nei chuang lo. Thlaruk emaw vel lek regular taka zu ka sem hnu chuan ka duhthusam pakhat tipuitling turin Bolero chhuak thar ber lei turin A tawng huaina khiat zauh pah chuan showroom lam chu ka pan ta, ka va phur teh kher em. Showroom ka thleng te hlei hlei kha nia mak ka tih ni. Khual chhawn ka ti mai, nula tlangval putar chen khan an smart in. Ka duhzawng an hre lawk emaw tih mai tur khawpin kei aia upa fe tur te khan lo kal rawh sar, tah khan lo thu la, coffee tui deuh kan lo siam ang che an lo ti zung zung mai. Rilru a hlimin chapo a va awl reuh tak. Chutah coffee chu kan han inzo a, ka subject ah kan lut ta. Ka mamawh ang te chu ka han sawi ta a, mahse a pawi zo ta a ni ber mai. Mahindra showroom a kal tum kha Hyundai showroom bawngkawn chu ka lo pan chu niin. Ka pu hei chu Mahindra lam a ni lo a, Hyundai car lam company kan nia, i duh zawng vek a niang min ti zui. Eng pawh ni se, ka kal dawna tawng huaina ka khiat zuai kha a hnathawh a lo lang tan nen, ka duh aiin ka lo khiat hnem nge, ka taksa in zo tawh lo zawk pawh ka hre lo. Ngaihsamna mak tak leh intih hausakna thlarau a lo lut nghal thuai mai. E, ngawi teh, coffee sa ver vawr khan a lo recharge tha hle zawk a ni mahna. Chutah, an pho chhuah pahnih zinga pakhat zawk Grand i-ten chuan ka mit a la ta zar mai. Phur takin ka chuang lut nghal. Ka rei a va zawm ve le, saruak ang hlauh lah ka ni. A seat ah chuan thuin kan khalh der kual vel a, mahse ka body nen a inmil hian ka hre hlawl lo. Ka thawl lu lai em bawk a ni. Chutah a bula ding chu ka en leh a, mit a la leh ta zar mai. Rang takin driver seat ah chuan ka han thu lut nghal a, a hma ka tih dan ang bawk khan ka han ti kual leh vel a, inhmeh leh bun tawk hi ka va han inti tak. A bak a awm lo, ka ta tur bik liau liau a an siam chhuah em mawni aw tih tur a ni. Eng motor nge tih leh zawt lo leh a hming pawh en chuang lo chuan hei hi ka duh e, i ti fel ang u kan ti thawr mai a, an che rang ngei mai. Darkar hnih khat hnuah chuan engkim peih felin motor chuan ka inkhalh haw ve ta. A hming erawh ka hre hauh lo nia. In ka thleng a, thenawm ho ten an rawn en sap sap a, ka motor hming an lam rik chu a hming ka hre ve ta chiah e. Grand i-ten Sports Top Class e ka va hausa in ka va changkang tak em, dual tawn ngat leh nghal. Motor lei hi chu ka va thiam leh si em, keimah chu fakin awm rawh se. Zu avanga buaina motor thar te han neih takah chuan a hma ka car neih ve chu hluihlawnin phur tak chung chuan zu chu ka sem leh tan ta. Min dawrtu pawh an pung satin ka hria. Kei lahin chaw ah hial ka hmeh tawh ania, zu hi chu a lo va indaih zai tak em. Hriat loh karin kum chu a lo vei ve leh ta reng mai. Lalpian hun lawmna lah chu sakramen var chi sem nan kan hman hlel a ni ringawt mai. Mahse buaina a awm ta. Ka taksa chu a chak lo telh telh tlat. An tui hawp tur pawhin a fian chu a rawn thleng mai. A tui erawh a rawn kalna lamah a disco nasa deuh a niang. Ka ka thlen hmain an bu zo zel mai. Tih luih ni si loah chuan a va han hrehawm kher em. Chutianga taksa chak lo leh khur chung chuan a tel loin ka awm thei si lo. Ka in reng mai bawk si. A ṭhingrim hi ka nam hman lo reng reng. Chuti khawpa duh ta chu taksa in dawl reng bik hek lo le. Thawk leh khatah luhai ang deuha awmin ka tlu ta thut mai. Damdawiin min panpui nghal a, ka bleeding a lo ni reng mai. Hmun engzah ah nge min chilh kha aw? Tichuan kar khat vel kan awm hnu chuan kan chhuak leh ta a. Han tih vak tur dang awm chuang hek lo. Sumdawnna ngai bawk chu a hma aia nasa zawk emaw tih mai tur khawpin kan han bei leh a. Zu lah a hma zawng aiin ka in nasa in ka duh tak tawh bawk. Kum chanve a pelh leh meuh chuan dehydrate nasal tuk avang leh bleeding avangin nikhaw hre loin ka awm leh ta. Ka mar lah chu an hmu mang tawh lo. Rang takin ICU ah min admit nghal a, ventilator nen taksa peng tin maiah chuan min vit ther fer fur mai a nih chu. ICU ah chuan zan thum harh miah loin ka awm a nih chu. Min tlaivar puitu khawtlang nula leh tlangval te kha ka va fak cheuhin ka va zah tehlul cheu em? A tawi zawngin sawi tawh mai ang. Ka harh hnu chuan ni hnih awm lehin kan chhuak leh ta a. Ka pa te in lamah kei chu min hruai haw daih. Mahse, khu lampangin ka lung min len tlat tawh. An hriat lohin zan tlai tawh takah chuan ka chhungte ho chu engmah pawh hrilh lohin ka kalsan leh hmiah nih chu. Tichuan a ngai te bawk chuan ka khawsa leh ta, zu nghei thei hlat hek lo le. Mahse a hma ka phur ang erawh kha chuan ka phur ta hauh lo mai. Nun hi nin ngawih ngawih chang ka nghah ta mai. Chu chuan nitin zantin min luah khat hlat tawh. Tal chhuah theih ka duh tawh tak zet a ni. Mi thar, in thar, veng thar. Chutianga buai taka zan pawh mu tha hlei thei lo khawpa ka awm chu ka nun hlui te ka chhui kir a. Rethei te mah ni ila, ka kan chhungkua kan hlim thin zia te, kan nu nen tu dang ngai hauh lo a, chan tawka lungawi tak maia kan inchhaih awr awr lai te a lo lang zut zut mai a. Ka lung a lengin dan rual loin a vawikhatna atan ka biangah mittui chu a rawn luang ta ngiai ngiai mai le. Chhuah ka duh, zu in tawh loh ka duh, mahse ka thei si lo. Ka in loh hlekin ka buai a, ramhuai te chi ka hmu ziah si, ka hlau a, ka in leh thin. Chutiang ang ngaihtuah reng chung chuan ka hnathawh erawh ka bansan chuang lo. Mahse, phurna pakhat mah ka nei tawh lo. Hun a kal zel a, kei pawh rilru a theih ang angin ka seng reng a, veng dangah awm daih ila, anni hi chu rei pawh an awm peih lo ang a, chutih hunah chuan kan nu ka hruai hawng a, chhungkaw thar ka din ang tih chu ka thuruk a ni ta. Tichuan, in luah tur chu a ruk chuan ka dap ta a, mahse awm lo zawn ang mai a ni. A mamawhtu ber lahin ka duhtui ve bawk si. In mal din ni se, veng yma strict deuh ni se, engmah tih theih lohna veng ni se ka duh kher bawk si. Chutiang chu vang tak a ni. Tih dan tam tak ka ngaihtuah hnu chuan ka harh chhuak ta thut mai. Ka customer te atang hian ngaihven ila, veng hrang hrang atanga rawn fuan khawm an nia, an hre ber ang. Tinge hmanah khan ka lo ngaihtuah chhuah loh, a va fin loh thlak ve. Customer lo leng apiang hnenah chuan ka sawi ta zel a, van neih thlak takin kan ti dawn nge, kan customer pakhat hnen atang chuan ka duhthusam ang thei deuh ber chu ka hre ta, ka phur kher mai. Tichuan kan zawt chiang zel a, tlang nuamah parole in mal din, amahna luah lo a awm, mahse yma an hrang lutuk. Ka duhthusam ngei a ni mai. Min hrilh tupa chu fun khat kan khilai nghal phawt. Tichuan Sunday ni ah chuan tlang nuam pan chuan kan kal ta. Tuna ka luah mek hi a ni tak e. Ka ziak sei tawh lutuk a, ka inthlahrung. A inneitute nen kan indawr dan leh kan nu ka hruai leh dan ngaihnawm, nuihzat thlak bawk si, lungchhiat thlak bawk si kan la ziak leh dawn nia. Tichuan he mi in venga ka chen chhoh dan chu duh tawk phawt mai ang. Request a tam dan a zirin ka ziak leh dawn nia. Zu hmei thut vanga thihna hi a awm lo. Tichuan kan chhungkua chuan kan han khawsa chho ve leh ta a, a tirah chuan kan hlim viau. Mahse zu kha ka la thlah miau si lo a, kan nu lah zu haw ber chi a lo ni bawk si. Rei vak lo hnuah chuan kan inchhung chu a nuam lo leh ta khawp mai. Kan nu erawhin bang loin min tawngtai puiin chhel takin mittui nen min nghak tlat tih erawh ka hre reng. Mahse, buaithlak ber zawk chu zu bawk chu a ni, ka nghei thei si lo. Kei ngei pawh hian hreawm ka tiin ka inthlahrung ngawih ngawih. Nikhat chu khumah keimah chauh a muiin ka inngaihtuah nasa ta mai a. Engvanga zu hi nghei thei lo nge ka nih? Heti khawpa chhungkua min tihreawmtu hi engvanga hmangaih tlat nge ka nih? Lalrinfel zak ta che, i nupui fanaute ai pawh i thlan zawk hian hlimna a pe che em tiin keimah leh keimah chu ka inhau ta bawrh bawrh mai a. Ni e dik a ni, ka nghei thei, ka tum tak tak lo mai mai alawm ka inti mawlh mawlh mai a. Dan rual loin a vawi hnih nan ka tui ral leh ta, ka tap nasa hle a ni. Chutah tum lawk vang reng pawh ni lo hian engtik laiin nge khumah chuan ka lo ṭhingṭhit hman pawh ka hre lo. Chutah a vawi khatna turin Pathian ṭanpuina ka dil ve ta hial a nih kha. Ka tho chhuak chu zu fun en vang vang pah chuan engtik lai mah in tawh ngai lo turin ka intiam ta mawlh mawlh mai a. Kan nute lo haw hun ka nghakhlel tak zet tawh a ni. Tichuan unau hmelhai hun an tih ang velah hian an lo haw ta a. Engmah sawi lo chuan ka lo kuah a, zu in tawh lo turin ka intiam nghal mawlh mawlh a. Chuta kan nu mak tih leh lawm bawk si, awi ngam chiah si lo hmel mawlh kha ka mitthla a reh thei lo. A pa ka va han lawm tak em? Pathianin ka dilna min chhang ta anih hi. Hlau miah suh aw, i bulah engtik lai pawhin ka awm reng dawn alawm. Pathian pawh a awm reng ang, zam hauh suh aw min ti mawlh mawlh te kha aw. Tichuan, chumi ni atang chuan zu nena indona hau tak zet chu ka hmachhawn ta reng mai. Thlemtu lah tam bawk. Ni hnih khat vel chu harsatna engmah nei loin ka taksa pawh a tha khawp mai. Kan nupa pawhin kan lawmin kan rin ai daih a, awlsamin ka nghei thei dawn niin ka inhria. Ka lawm hman asin aw. Mahse, a lo teuh lo nasa lutuk ringawt hi a ni mai. Phuba lak tum ang hrimin a hmanrua zawng zawng nen a rawn thawk ta emaw tih mai turin min han sawi sa zui tak tak mai chu sawiin a siak lo e. Lum lutuk tih vang ni miah loin thlantui hian min chiah huh zui reng mai a. Nikhat chhunga mutbu kan thlak ringawt pawh hi a tam khawp mai. Ka muhil thei lo a, ka taksa za chhuak vek a, chhun leh zan ang khat rengin ka hmang a, chu a chhapah zu tirhkoh ramhuai te chi an lo inlar fo bawk nen awm ngaihna hi a va awm lo tak em. Chaw ka ei thei bawk si lo, ka taksa lah a chhe tawhin ka vun te chu a zur vek tawh si. Putar cher tak, ruh hlang deuh thaw vunin a awh der der ang chauh hi ka ni tawh. Ka tawng tha thei tawh bawk si lo. Chutiang chuan thla khat tal tawp mai ka safar a nih chu. Mahse, ka ti laklawh tawh a, thih a tul leh ka thi ang. Zu hian min thih chilh lul lo ang. Keimah zawk hian zu zawk hi ka thih chilh tur a ni. Zu vangin a thi tih ai chuan zu a nghei a, a tuar lo a, a thi tih kha ka duh zawk. Tunge luhlul zawk tiin keimah leh keimah chu ka infuih mawlh mawlh reng a. Thla khat leh ni thumna ni chiah zanah chuan beihpui a rawn thlak leh ta. A tirhkoh te chuan min rawn rek a, a changin ka thaw thei lo thul. A changin bangah an lawn a, min chhiat khum thul. A khat tawkin min rawn rek fo leh nghal. A ni thei lo, hetiang chuan ka hneh thei dawn lo. Tanpuitu ka ngai, mahse, ka aw a chhuak hlei thei tawh si lo. Ka dang a ro em em tawh bawk si. Ka taksa lah chu mak tak maiin a che thei der mai si lo, a van hrehawm tak em. Chutah chuan a ni ka insum hman miah lo a, ka theih tawk a hmui phun chunga a hming ka lam tak ni. Isu min pui rawh, hei zawng hi ni ka sawi, a bak ka hre tawh lo. Mahse, ka han harh leh meuh chuan khua lo var fel der tawh mai. Ka han indap a, ka la dam, ka insik a, mihring ngei ka la ni e, thlarau ka la ni lo, a va mak ngai em, Lalpa ka lawm e, engkim mai hi a zang vek mai. Ka thil hmuh reng reng te chu mawi hi ka ti em em ta vek zel mai si, ka va hlim em, ka hneh ta, zu in min hneh lo, a tlawm ta, mak tak maiin he mizing atanga tun thleng hian ka nun hi a inthlak thleng ta hlawk mai a nih hi. A va nuam si em? Mahse, Pathian chakna lo chuan ka hneh thei lo. Aman min hnehsak tih hi ka thinlunga chiang taka inziak a la ni reng. Zu inchakna zawng zawng a reh a, inleh tumna pawh a awm thei tawh lo. Lalpa hian tih theih loh hi a lo va han nei lo e aw. Mahse, tih theih miah loh hi a nei ve asin. Chu chu maw, kei leh nang, misual ber pawh hi min hmangaih loh a thei lo asin. Awle ka thian duh tak, zu avanga harsatna i tawh leh i chhungkua i thlahthlam dan kha ngaihtuah ve teh. I kawng zawh mek kha dik leh tha in i hria em? I nupui fanau ten an thlahlel che in an ngai tak zet che asin, i chhungten nitin an tawngtai sak thin che asin. Ka nghei thei lo, ka tum zing tawh, engmah a ni lo i ti maw? He thu i sawi apiang hian tuna tling lo taka ka thuziah hi i lo ngaihtuah ve thin dawn nia aw. Lalpa nen chuan tih theih loh engmah a awm lo. Thlipna, Awle tikhian kim lo tak chung leh sawi hmaih tam tak nei chung pawhin inthlahrun awm khawpa tam ziah tho a ngai ta tho si a. Ka thuziak tling lo takte min hlutsak a, min chhiar chhuahsak hram hramtute hnenah thinlung takin lawmthu ka hrilh mawlh mawlh a che u. Tin, mi pakhat lek pawhin he ka thuziah tlawm tak hi hlawkpui nan leh zu hi an ngei ve ngei theihna turin He thuziak hi ka hlanin Lalpan ti thianghlim mawlh rawh se, ka lawm e. Awle kha tih zawng kha tun atana kan thu ngaihthlak thei chu a lo ni leh ta a, like leh subscribe min la hmehsak lo te khan min han hmehsak leh vek turin kan sawm leh vek cheu a ni e, in zavain hun hman nuam vek ule.